Sawi vek ule, hei Pi Mapui leh Pu Tlanmawia chhangte chu an rawn la rawn inhnial chho zel mai a, a tu nge dik dawn a dik dawn lo Pi Mapuiin case te pawh file tawh kha cyber crime ah tah chuan a la hriat mai tur a ngai la tichuanin hei inhnialna thar a rawn awm leh a Pu Tlanmawia chhangte hianin post thar te a rawn nei a Pi Mapuii hianin a inhnial ve leh zel bawk a. Chu chu kan rawn chhiar chho leh ang a, Pi Mapuii thlavang hauhtute, Pi Mapuii hrechiangtute pawh an rawn tawng chhuak ve ta a. Chungte pawh chu Pu Tlanmawia hian a chhang ta zel a, an inchhanna ang chi Pi Mapuii nen chhanna mai bakah midang nena an han inchhanna hi kan rawn chhiar leh zui zui ang a, chuanin ngaihdan te pawh rawn insawi ve te pawh kan tum chho dawn a ni. Aw ale Pu Tlanmawia chhangte ina Post hi kan chhiar phawt ang e. Mizo dik tak ka ni e. Chuan tuna an buai hma atang an buai hma atang ka lo hmelhriat tawh a ni a. Tuna kan MP te in candy lai hma atanga atang Burma a puh daih a tihna a ni ang aw. Negro ho hi engtin nge kan tih ang tun atanga lo awm ka ni lo. Admin te hian ka post pakhat zawk an remove ni awm tak a ni. A ti aw, Mizo dik tak ka ni e a rawn ti a ni maw? Tlangmawi chhangte hian tlem chuan a a hawrh phit chhe ve deuh thin a, kan lo chhiar khaw lo leh deuh anih chuan lo hrethiam leh hram mai. Aw hei comment ah hian amah hian ziak sual nuai mai Burma hmel leh tlat mai mahse ka edit ngai lo a rawn ti amah pawh hian a ziah sual nuai chu a pawm ve a ni maw? Aw kan hrethiam lutuk che bawihte number four i rui nih kha pawilo e. Pawilo aw bawihte te an va ti a, a dangah hi chuan tlai chuan inhnial awm lo hle lai post pakhat zawkah hian ah pi nightmare nen an rawn in hnial chho leh a nih hmel a pi nightmare pawh hian private message pawh va thawn a nih hmel a chute pawh chu pu Tanmawia chhangte hian intih theih nan a rawn screen intih theih nan ti mai teh ang a screenshot te tah pawh hian a rawn tar lang dawn a ni aw a hmasa in ah Tanmawia chhangte ziak hi kan chhiar chhunzawm leh nghal ang e. Tuesday nightmare hian tu tu nge mawni a bia ni awm e. Chuan ah man theitu pawh ka ni, drugs ka zuar lo a ti maw? Tunah zuar nang, mahse an pa hi drugs dealer a ni tlat. Zu ka in lo a ti maw? In teh reng e, chuan i mizia leh i awmdan ka rawn sawi a ngai lo ang. Detective amaw i inti a ni maithei, mahse nangmah chhuitu an awm tih i lo hre dawn a nia. Tu in nge min man anga i a reuh te ni lo maw? Nunhlui sawi ka duh bik hleinem. Mizoramah i youtuber ah i lo Mizoramah i youtuber ah i lo hero ni maithei, ka lakah ek pawh i tluk lo chuan In pa man tir i duh nge duh lo, immigration lam ka be dawn nge CBI ka ka bia ang a ti nen tlem in a hawrh khi chhiar a har deuh a aw. Le Tanmawi hian Nightmare hi hre chiang a intih at at khawp a thu post ah pawh hian a huai sak sak khawp mai hei amah pawh Mizo a nih thu te pawh a rawn sawi ta a hei tunah chuan ih drugs pawh kan zuar lo intih maw tunah chuan zuar lo ve a ti tun hmain an khawih. Thu vel pawh sak sak a ni. Pa hi drugs dealer a ni tlat a ti maw? Zu ka in lo a ti maw? In teh reng e te pawh a rawn ti ni maw? Pi Mapui hi tun hmain zu in thin a rawn ti ni. Pui dawn khawp mai maw? Tunge min man anga i a reuh te ni lo maw? Nunhlui sawi ka duh bik hleinem Mizorama youtuber ah i lo in la hero ni maithei. Ka lakah ek pawh i tluk lo a rawn ti a ni. Umm, tu tak ni ang maw hei hi an han chhui ang an chhui chhuah chuanin a nihna tak hi kan la hriat belh ngei rinawm a. Tichuanin an in chhanna vel hi hei Pi Mapui hianin a han chhang ve leh thin a. Aw, helai Pi Mapui thlavang hauhna atang hian ka han chhiar phawt mai ang e aw tih lam atang hian Gloria Jajo tih hian Pi Mapui hi hre chiang a inti a, a rawn ziak dawn a ni. Mapui hi naupan lai atanga ka mi hriat chian Pu Dela fanu a ni a, Zuain hi a naupan lai atanga hre chiangtute hi chuan kan la hre lo chu a nia, engtin nge khalai Burma atangin i lo hriat bik le aw? Tin, an pa hi infiam mi, footballer Vasco Goa te, Hindustan Eagle Chennai ah te lo khel thin tawh. Bangalore ah pawh University lar Jain International University ah pawh an fate leh an school naupang te train tura an hire char char a nia. Drugs dealer lam chu a ni lo nasa a nia. Post tupa i tawng huai mah mah lo maw? A ti a ni. Chuan hei tan mawi Hrangte hian Mapui nena i Mapui nena an in chhana kher lo pawh i Pu Tlanmawina a reply na ho hi ka rawn chhiar tel dawn a ni. Glory hi a han chhang leh ta a ni. Nia Burma atang ka lo hre bik a ni mahna, Zoramthanga fanu pawh chhui chhuaktu Burma mi tho a ni ang chu a nih chu an rawn ti a ni. Hei hi enge Zoramthanga fanu pawh chhui chhuaktu Burma mi tho a nih chu a rawn ti ta a. Chuan hetah Pu Tanmawia leh midang inhnialna zel ka ti ang comment zawng zawng hi chu kan chhiar dawn lo a ni ka tih kha. Chuan heta ih a hrechiangtu nia ilo kha Pu Tlanmawia hian a chhang leh ta nia. An sawi ni maithei University ah a lut lo Tuesday Nightmare hi Nightmare-i chiang takin Tuesday Nightmare-in chiang takin a sawi tawh tih a ni. Eng maw? Chuan Glory hian a chhang ve leh a, tunah hian Kolkata Amity University ah a kal mek bawk. Zawng Burma damrei hmelchhe pa tawngkam tluang pangngai te hi chu kan duh ve alawm. A daih thlawt lo a ni a, nitin zawhawm tak leh rim tak a thawk mi thawk mi pangngai leh mi fel tak tak te an awm a, chungte chu kan chhuang nang chu hlawhfa. Til tial mi chapo i nih kha umm a zah maw rawng kai deuh hlek ten an rawn ti chho va umm tah hei hi chu a chhang tawh lem lo a ni Pathian mawi hian maw tichuanin kan video te sawi lutuk loh nan helai Pi Mapui nena an in hnial chhoh na hi kan han en chho leh dawn a ni Pi Mapui hian tihian a rawn ti a ni ka nu leh pa te chu zu in thin an lo ni maithei e amaherawh chu ka dam chhungin zu far khat pawh hi ka la in ngai lo asin kan khua hi Mamit a ni a Mamit a mi hotu pawh khu lo zuk zawt la kan awmna Kolkata mi ngei te pawh zu far khat pawh hi ka la ka in lai hmu tawh pakhat tal i hriat chuan cheng nuai khat ka pe ang che min haw viau a nih pawn thu dik in min bei ta che kan pa hmel vawi khat pawh la hmu ngai lo leh Kan awmna hmun dik tak pawh sawi thei lo hian dawt hlawm i rawn sawi mai ni lo, fake account tang leh nghal a tawng pawh tawng fiah tha hlei thei lova i rawn tih man hi i hmu dawn khawp mai. Comment min reply na ah khan tuikuk ka ni ka nih kha i tia khawi lam tuikuk ngei nih le tih hei comment ava reply na tuikuk ka ni tih pawh a screenshot in a rawn dah tel ta a ni maw. Umm Pi Mapui pawh sa ta ar ar khawp mai a hei tawng pawh tawng fiah thei thei lova i rawn tih man hi i hmu dawn khawp mai a ti ta a ni Pi Mapui pawh i sa tawh a ni tih a hriat reng mai a ah he mite chanchin hi a pawn chho telh telh dawn niin a hriat a umm tichuanin. Ahh an a rawn chhang ve leh em midang ina an va tihna vel leh ih hi chu ka va chhiar dawn lo va aw Tlanmuai chhangte hian a rawn ti ta a ni hei hei amah zawkin min be mai alawm a ti a intih thei hmel khawp mai maw engtin nge lo va biak aw hei hete private message kha a rawn screenshot a rawn dah chho a kan chhiar dawn a ni ka ka pasal nen hian vawi khat pawh drugs emaw zu hi kan la zuar chhin ngai lo mai ni lo tih pawh kan ti chhin ngai lo engvanga khatianga dawt muhlum rawn post ngei nih le. Enge hetiang taka dawt post tur khawpa min huatna chhan chu tih a lo va thawn a ni maw? Chuan hei chu chu Pu Tanmawi hianin Pi Mapuiin private a va biak takah chuan hei amah zawkin min be mai lawm a rawn ti deuh ta a ni maw? Tlem chuan a rilru tur chuan Pi Mapui kha a tlawm deuh ah a ngai a nih hmel in ka hria. Tichuan hetah hian Pi Mapuiin a rawn chhang ve leh a. Khawi lam tuikuk ngei i nih chu rawn sawi la, kan khua kan veng mite pawn an hriat loh hre khawp a, mifing chu hriat pawh i chak awm ve alawm, fake account atang ringawt min attack ngam lo hian an va ti ta a ni. Pu Tlanmaw hian a rawn chhang ve leh aw. Tihbuai che ka chak reng reng lo, mahse i kam tam lutuk ka ti a ni mai. Mahni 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 high court in va kal mahni tihna mahni mahni hi a ziak dik lo hun khawp mai Pu Tlanmaw hi a. Thil ziah hi ka chhiar tawh hlawmah hian mahni tih tur hi a ziak sual ziah mai. Mahni high court in va kal khan engtin nge an lo tih che a a va ti. Pi Mapuiin a va chhang ve leh hei. Ka dam chhungin high court ah kher kher chuan ka la inlan ngai lo tih lo hria ang che. Engtikin nge high court ah chuan ka inlan lo sawi la a ti. Chuan Tlanmawi hian tin ka lo sawi sual a nih chu mahni inbuai khan ka lo kal ve a ti aw a tuna kan react te thil kan chhiar te hmeichhia leh mipa te inti la ni thenkhat tan te lo ho viau mai thei a mahse hei Zoram deng chhuak khawp message a nih thin avang hianin kan rawn ti a ni tih te pawh kha min lo hriatsak dawn a ni aw awle chhiar zel ang. Ka lo kal ve a tih nih chu hei a hriat chian hmel hle mai maw High Court an kal te khan Mapuiin a chhang ve leh ta a ni. Mahni a Pu Richie te nena kan buaina kha High Court pawh a ni lo ve. Tin, tu in nge min zilh chu sawi la, min zilh chu sawi loh Section four-ah kan chak nghal zawk a nih kha. Engvanga dawt phuah chawp ngat ngat ngei nge i nih le? a ti a ni. Pu Mapui hian maw? Tan mawiin a va chhang ve le. I chak maw? A nih case renew i duh em? Nga ti nge dawt i sawi ziah aw? a ti e khai khai khai. Aw, i chak maw? A nih case renew i duh em? Nga ti nge dawt i sawi ziah aw? a ti. Umm, tu emaw pakhat tak chu ni ve mai thei ni Tlanmawi Chhangte aw, Pi Mapui haw deuh tu thil ti ve thei si fake account hmanga an bei amah hre chiang em em tu emaw sorkar leh eng emaw vela thil ti ve thei tak ti mai tih ang hmelhriat nei tha tak a nih ve ka ring deuh riau mai a huaisen dan leh Pi Mapui thil kal chungchang mi nawlpuina kan hriat bak hi a rawn hre ve tlat mai ka hria hei hian aw. Chuan Pi Mapuiin a chhang hei midangin an rawn inzeh ve na hi chu ka chhang lo ang zel na. Aaa Mapui hian Tlanmuai chhang ka chak chu ka ti lo ve section five min charge ah section four ah hnehna kan chang tawh zawk mai a nia i awi loh leh just chawp in i lo va zawt dawn nia zilh kha chu rawn ti tawh lo mai teh dawt phuah chawp ching pa leh a va ti ta a ni umm chu a lo hre ve a. Leh zel a nih chu heng te pawh hi maw section five ah min charge ah section four ah hnehna kan chang tawh a tih na a nih chu Mapui hian aw ka chak pum hlum chu la ti chiah lo a nih hi aw tichuanin ah Pu Tlanmuai hian an chhang ve leh a lo ni maw just ai chuan i fing a nih chu India aiawhin Supreme Court ah ding la keimi mawl hian ka ti i fing si an ti leh deuh a hei. Pi Mapuiin a rawn chhang ve leh, Aw, a tu ber chuan nge min zilh i lo tih ve kha? High Court ah pawh an zilh i ti ni lo em ni? Lo sawi la, dawt phuah chawpa min bei min bei lo hian thudik hmangin min rawn bei la chuan ka lawm zawk tur zut nia, a ti ta a ni. Umm, hetah Pu Tanmawia'n a va chhang ve leh, Aw, ka hrilh ang che i zak theih lo i chhuah a nih kha, pawisa bak i rilru a awm lo chuan i dawt sawi tam tak kan hre ta alawm, a ti. Umm. Le, Mapuiin, ka duh tawk e, i dawh theh dan a lo chhah map map hle mai, chhui chhuah in vat tur a ngai ang. Umm, i Mapuiin ka duh tawk e ti ta a, an inhnialna te pawh a inhnial rei deuh a tiang a, a hnial dan, a hnial khan hre ve tawkin, Pu Tlanmuai hian a hnial khan hre ve tawkin a dik zik tluak chiah lo deuh nge a dik zik tluak zawk ka hre lo a, a khawi lam lamah mah hian ka awn lem lo a tunah rih chuan ih chu chu Pu Tlanmuai hianin thil tam tak hi chu a lo hre ve tih a hriat reng mai a, a han tih vel danah hian Pi Mapui chanchin a rawn sawi vel danah hian chuvang chuan hei hi fake account nge real account chu kan hre lo ta tak nge a lem chu mahse fake a lo ni nih pawn amah hi Pu Tlanmuai hi. Ih mi nep lutuk chu nih ka ring lo maw thil a hret thui ve phian in ka hria hei awle ah Pu Tlanmuaia hianin an chhang leh a ka chhui chhuak hmasa zawk che alawm taxi pe em case pakhat in pa hian case a nei em aw ka chhui chhuak hmasa che alawm te a ti nia hei taxi pe em. Umm taxi pe em chu chu taxi pek loh chuan case kha pakhat a ni phawt a ti na a ni in pa hian case a nei em an ti leh a ni maw eh kei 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 taxi pek leh pek loh te pawh umm pi Mapuii rawn chhang leh chung zawng zawng chu court hmaah an lo la hrilh dawn che a nia aw lo inring lawk em em phawt mai teh e taka Burma mi ka ni lo tuikuk ka ni kha i tia tuikuk Burma a awm tihna a ni maw umm tuikuk Bur tuikuk. Burma han awm i ni tihna a ni maw? A tihna a ni aw Pi Mapuiin umm court ah an han kal hmel ngei mai an chhui chhuah hun chu aw chuanin Tlanmawia hianin eng nge aw Pi Mapui nen hian Pi Mapui hian hetah hian thu pakhat Pu Richie case kha a nia a lo sawi court ah khan court ah kan inlan tih thawm vel a lo hre ve ngei a nih hi. a ti a ni a tichuanin a han reh deuh niin ka hria a hei maw a author ber hi tichuan kha kha an inhnialna han ni chho se tun tuma kan video rawn neih leh anga kan chhiar theih ang chinah chuan maw ih thil pakhat lo inzeh ve ka duh a kan video ah tih tawpna. te pawh ni chho se umm tun hnaiah nia hei ahh buaina neuh neuh inhnialna neuh neuh a awm chho a ihh hnam ang zawng anga ti mai teh ang a Burma mi ah chuti kha ti tih ang zawnga inbeihna lek lek ah chang lek lek hian ka hre ve a hei hi a pawi ka lo ti ve a keimah rilru takah chuan ihh Mizoram ah pawh mi tha lo kan awm a Burma mi ah pawh mi tha lo kan awm ang tih chu a hriat reng chutih rual chuan an vai vai hianin han huam lo ta ila ahh Mizoram pawh an vai vaiin Pi Mapuiin a huam na ka tihna a ni lo nia ih A nawlpuiin kan comment dan zawk a hi ni ka sawi zawk chu mi nawlpuiin a kan rawn comment dan ah hian Burma mi hnawh haw vek mai tur lawm vuak hlum vek mai tur lawm chu ti kha ti hnawh haw runpui nei ila tih te maw a awm ta a hei hi a pawi ka lo tih ve na chu i nakin zelah kan unau deuh na te pawh hi nghawng thei a ni tih te pawh hi hria ila thil ti dik lo thil sual ti chu inti mai teh ang dan anga na taka hrem ni mai se He mite avanga pawi sawi lo ten han tuar tur hi chu i phal bik lo ang u tih lai te hi ka sawi dun se USA Mizo awm te pawh maw Mizo an inti a USA Mizo hei Lai Falam tih te maw khatiang ang khu lama awm ti mai ang Burma atanga chhuk thla te pawh heng lai kan celeb te lo tuam mawi tu te khung laia ko thla a khatianga ih heng lai kan zai thiam la te kan celeb te maw khatiang lo duhsak tu em em te ve tho an ni tih te pawh hi hria ila pumkhatna lam hi hawi zawk ila ka ti a, amaherawh chu chutih karah mi dik lo mi tha lo inpu mai chu a hnam ang puk puk leh eng emaw a in hei eng nge a Burma mi ang pup pup a a hlawm a sawi loh hian a suala hi chu hma lak mai ni se hnam ang zawk hi chuan in chirh thei lo u tih lai te kha tawngkam thiam lo tak chungin ka rawn comment ve duh a nih chu awle bye bye vek phawt le.